June ni sari jirtom ni sang ni som ni pali ani e thlir tu le ngai thatu zong zong te in jawain du sakna sang ber kan hlana chu tun hnaya zoram khovelin anga event em mai chu ziak tulian le lar David Sailo niarin lel se na ral te cybercrime police tena anman chungchang hi ani ome hemi chungchanga thuthar hi tuntuma po hian kan thlirin kan khel ho le dorani Lok Sabha MP nita Richard Vanlal mangayan defamation case athelu Mizoram police ten an chuina kal zela nimin tlai khan David Sailo ninge ya riat Arlal chuan moya son of Arlal sangliana Galilee veng zemabok chu judicial custody a aumek Mizoram police cybercrime te chuan he case non cognizable case ani wangin thu zo fia tura ko bak ti thei an nei lo thuan soya ma se ko chuan cognizable case a ale ta ka wangin an chui ta tian soi rin hlel sang sang an nei te sor zim zelin atopa tuna an man tak Arlal chuan moi hi manania ma se ani hian tun thlengin David Sailo anga puna hi ala pathung Richard Vanlal mangai chuan a chanchin an zia dana mi pathum David Sailo Tuesday nightmare le tlang ming thanga mission veng thlang telaka hian defamation case a file cybercrime police ta chuan Tuesday's nightmare le tlang ming thanga ta chuan thattakin an thopui tin soya David Sailo hi an hriat lok thailo wangin case sian hun adu ta tian soi Mizoram police ta chuan Facebook te nen an tran ho nuwa David Sailo account le phone number in thlun zom da chu Arlal chuan moya phone ngei ani ti an chui chuaka ma se ani hian apathung mei ni somthum pakhat sang ni som ni pali khan Arlal chuan moi hi police te hian an la zan khat an kol nuwa zun ni khat khan chual ania zun ni lia an man le an man masak le an man non inkara hian David Sailo account hi tum tam tak ti chiatum ani thu police te chuan an soi police ta chuan digital evidence about thei wagin phone number hi an ta lang du lo tian soya David Sailo account nen in zong phone number hi an ring po in Arlal chuan moya phone nge ya hian ari chuak tian soi bok police ta chuan fin fiana nei thatto ka ani ngaya ma se Arlal chuan moi hian David Sailo nia puna hi tun thlengin ala pathunga police ta chuan court thuthlungna engkim ai ngat to ti an soi State Project Director Samakra Siksha Mizoram lalma chuan Arlal chuan moya son of Arlal sangliana Tuirial RMSA High School headmaster non-functional hi thu buai nei lai ani wangin suspend na order ati chuak ve bok